Awle, Simple English zirna ah ka lo lawm leh vek cheu a. He video bik ah chuan nitin nuna kan hman theih tur lar em em awlsam te te phrasal verb an tih ang chi hi kan khawn khawm dawn a ni. Chuan engati nge phrasal verb te, phrases te, idioms te hi an tangkai kan tih chuan English kan hmanna te kawng engkimah hian phrasal verb te leh Idioms leh phrases te kan hman tam chuan English kan thusawi te a chiang bik a, i entir nan a huam tam a fawm kem chiang bik em em a ni tih kha hriat tur a ni. Ka sawi fo thin, tawng upa, Mizo tawng upa kan hmanah pawh sial rangin sial rang a hring tih te an han hmang thlap thlap a, tiang ang chin te hi chu kan mithiam pu hruaite a tel maw? Tiang ang chi te in an hmang thin a ni kan mi ngaihsan te. Khatiang kha tawng upa idioms lo tangkaina em em a ni a. Chuvang chuan idioms te, phrases te, phrasal verb ang chi te hi i hmang thiam tak tak a, i i thiam tawk a, i chinglet thei a nih chuan English ah hian i hniam ngai dawn lo a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Chuan slang kan ti a. Entir nan tunlai tawngkam ler tiin han dah ta ila, hei hi pronunciation English han sawi zung zung nan hian a tangkai em em a ni. Entir nan want to tih te pawh wanna, going to tih te pawh gonna han ti tikhan an lam zung zung mai a tawng hi a awlsam em em a ni. Amaherawh chu kha kha zirlai nih chuan maw Exam na kawng engkima a puih dawn hmiah lo sia kha khan mark a paih dawn a, kha kha chu tawng nan chiah slang kha hman bik tur a ni. Awle, kan sawi thui lo vanga a hmasa berah chuan awle, thil pakhat kan sawi lawk ang, ka phone hi en a har deuh mai thei a tuiah ka thlauh hlauh mai a. I a chang hianin a rawn phe zuk zuk a, a thim leh a tikhan a rawn awm deuh zuk zuk a, en a har deuh nih chuan min lo hrethiam dawn nia tih kha kan sawi hmasa duh a. Amaherawh chu hei hetlaiah hianin a lyrics ka han dah ve ang te hi chu a clear tho chuan ka han hria a, amaherawh chu a lo har deuh a nih chuan khawngaihin in lo hrethiam dawn nia. Awle. Kan sawi turah kan lut nghal ang. Phrasal verb pakhatnaah chuan put on, put on tih hi enge put on kan tih chuan vuah maw? Hei hi vuah han tih han kawr kha maw? Put on, kawr a nih chuan ha tih te pawn a hman thei ang a. A hmasa berah chuan put on kan ti ta. Hei hetah hianin ka tarmit teh hi an awm a tian maw? I put on my glasses, I put on, maw I put on my glasses Khami awmzia chu ka tarmit kha ka put on a ni, ka vuah a ni, maw kha kha put on chu ni ta a ni. Chuan pakhatnaah chuan put on, P-U-T-O-N, put on khami kha vuah, maw I put on my sweater, maw sweater a nih chuan kawr a nih chuan ka kawr ka ha tihna a ni leh daih a ni, put on kha hman dan i thiam dawn nia. Maw, I put on my sweater hi tih chuan ka kawr ka vuah i thi thei tawh lo ni. Ka kawr kha ka ha, ka sweater kha ka ha i ti i ti tawh dawn a ni. Chuan tarmit a nih chuan I put on my glasses maw ka tarmit hi ka vuah i ti leh tawh ang, ka tarmit ka ha an ti ngai lo. Chuan Awle, tikhan pakhatnah chuan put on kha lo ni ta se la, chuan khami opposite chiah kha a pahnihna chuan take off, take off kan tih chuan la kiang maw, la bo, la thla maw, entir nan I put on my glasses tih chuan ka tarmit ka vuah tihna a ni. I take off my glasses, I take off. Ka la thla, ka la kiang, my glasses, ka tarmit hi ka la kiang, ka la thla tihna kha a ni. Tikhan put on leh take off chu a chiang turah ngai phawt ang, pahnihna, pahnih kan zo ta. Chuan a pathumnaah chuan dress up, umm, dress up kan tih chuan inthuam tiraw, inthuam, inbel. Dress up, inthuam, inbel. Han inthuam teh, han inbel teh tihna kha a ni. Example ah ti hian indah teh ang. Party eng amaw awm a, naupang a bik takin school naupang te. Party amaw ti khan school ah thil tih turin leh hotu ten aw duh duh hak theih an ti a. Ih chutah chuan super hero ngaisang mi i nih chuan Batman te tiraw? Superman te i duh duh kha i ha thin ni. Khatiang ang khan i in dress up thin a ni, i inthuam thin a ni. Entir nan, He dress up as a superhero for the party, He dress up as a superhero for the party, Party ah khan, khami party khan superhero ang khan a in dress up, a inthuam, a inbel tihna a ni. Tikhan dress up chu chiang tiraw? Pathum kan zo ta. Palina chuan button up, button up, B-u-t-t-o-n, button up, khami awmzia chu button kan tih chuan eng nge kawr kilh a ni tiraw? Kawr kilh tha sawina kha a ni button up kan tih chuan he's trying to button up his shirt maw? I'm trying to button up my shirt. Ka kawr kilh that ka tum maw? Button up kan tih chuan kawr kilh tha, khami kawr kilh button up i kawr a lo inphelh a, hei button up your shirt, hei i kawr kha kilh tha rawh button up maw? Kha kha button up chu a ni ta a ni, kilh tha kawr kilh tha button kha kawr kilh a nia up ni hman zeuh khan kawr kilh tha please button up your shirt. Khawngaihin i kawr kha kilh tha rawh tihna a ni. Chuan pali kan zo ta, pangana chuan a awl ti rawh u. English hi har a i ngaih chuan a har a ni. Awl tia i zir chuan a awl em em. Thil har a awm lo. Chuvang chuan thil ho te atang khan i zir anga chuan thil har tak kha awlsam te i ni thiam dawn a ni. Awle, pangana chuan Try on, try on, trial room te an ti a, hei mall ah in han kal a, khawnge trial room maw, trial room khawnge? Chutiang chiah chuan trial room tih chu thawmhnaw va hak chhinna room kha a ni maw? Awle, try on kan tih chuan hei han ha chhin sawina kha a ni, trial room ah, trial room tih chu hak chhinna hmun room hak Khak chhinna a room sawina a ni, trial room kan tih chuan maw? Chuan try on kan tih chuan han ha chhin si tihna kha a ni. I want to try on this dress maw? I want to try on this dress before I buy it. He dress hi ka lei duh, he dress hi ka ha chhin duh ka lei hmain I want to try on this dress before I buy it. I want to try on ka ha chin duh this dress he thawmhnaw hi before I buy it ka lei hmain tihna a ni. Try on kan tih chuan ha chin maw ha chin sawina kha a ni. Ti chin maw ha chin entir nan hman theihna tam khawp mai a Can you try on this one? Maw hma ti chhin tih te pawn ha chhin a nih loh pawn han ti chhin han tum chhin ve hrim hrim sawina kha a ni. Awle, a tawp berah chuan roll up, R-O-L-L-U-P, roll up, roll kan tih chuan i hria tiraw, egg roll i duh chuan artui in artui in roll kha a ni. Artui in zial a kha tiraw? Kha kha egg roll i ni. Chutiang chiah chuan roll up a nih chuan up a nih chuan chung, roll up a nih chuan roll chho, umm, zial chho tihna. Entir nan intipa ve thin tak chuan kawr ban te kan thlep tha peng kan han roll ngei zel ni tiraw tleirawl lai chuan a bik takin mipa kha kha maw? I roll up my sleeves. Sleeves kan tih chuan kawr ban. I roll up my sleeve ka kawr ban ka roll chho maw? Khatiang khan kha kha zial chho tihna a ni. Awle tikhan i paruk kan zir ta a, pakhatnaah chuan put on, pa, put on kan tih chuan vuah. Tiin han dah ta ila, chuan pahnihna chuan take off, la kiang, la bo, la thla maw? Chuan pathumna chuan dress up, dress up tih chu inbel maw, inthuam. Chuan palina chuan button up, button up, button up kan tih chuan kawr kilh tha. Chuan pangana chuan Try on, ti chhin ha chhin sawina. Chuan palina, pangana chuan kan zo chiah a, parukna chuan Roll up maw zial chho khami kha a ni. Awle he video chuan kan duh tawk ang tikhan paruk kan zir belh a, chuan video hi tangkai takin hman tum la khatiang phrasal verb kan rawn dah ho kha tha deuhin lo tih lo hman i tum dawn nia aw, i nitin nuna i hman theih tur awlsam tak tak a nih kha. Le chuan ka video Lo ngai hlua likes leh comment lo pe thin te in chungah lawmthu ka sawi a, in comments ka rawn chhang hman lo thin a ka buai em em a, khatiah khan in ngaihdamna ka dil duh bawk a ni. Chuan lo in enkawl tha ula next video in hmuh leh theuh kan tum dawn nia. Thanks for watching.